Kan star ve em em a, an ngaihsak duh miah lo hi chu ngeiawm ve thlawt. Awi a dik lutuk. Social media lan hmelthat hi chak chu kan thiannu pawn mi a ti beidawng teuh tawh. Lang tha thei fut a taka lo beidawng leh vek tihna a nia. Social media ah tal hmelthat a ngai ve alawm maw a taka that loh pawn. Thinrim tawkin min kawp khang lang alaw a va tia ka tana khuanu ruat hi in lo tam em a ni ula ka ni ringawt hei ve thung hi chu mipa tan hi chuan luck nih hi awl dawn e ka tia maw zak thei lo deuh tan phei chuanin bei chang chang mai a ni an duh zawng hi chu uit. Kan zu dawn nia eh uit kan zu dawn nia ehe aw a uit pawh ziak thiam lo khan a zuk te chu a har ve khawp ang hei chu maw chu lo ah a ziah pawh thiam lo khan zuk ṭalh lo tur ṭha lo. Mikhual tlangnel pakhat pawh kha an tlangnel mai mai. An thlen in te khan vawksa leh alu kan pawlh an hmeh pui a. In chawhmeh siam dan chu leh ka hriat hran loh in ring vel a ni maw? Ka hre hrang lutuk ringawt tih pawhin a sa thlang dun dun. Pawimawh em asin. Sa tam loh chuan alu nen kan pawlh ila ui a tam ngawt ang tun khawmpuiah khan tiraw. Alu alu ai kha chuan sa kha an thlang an hmu thei zawk ang. Zu rui chungin a tawngtai a, kan nuih liam mai a, eiru tawngtai erawh kan amen pui leh si a. Zu rui chunga inkhawm chu biakin leh Pathian zah lohah kan ngai a, eiru tute inkhawm erawh tuman an dem ngai lo. Zu rui chunga Pathian thusawi chu kan deu a, ei rutute Pathian thusawi erawh kan hallelui pui leh si. Kan nun lem lutuk hian kan ram a ti chhe zo ta nih hi. A va fiamthu lo ve. Sangzuala zu rui pawh kha a rui lutuk a, kal pawh a kal thei thlawt lo va, a pa an hmu thut mai chu a kal thei chuang reng reng lo control thei tawh ngang lo nih dawn hi Sangzuala chu. Thaibawi ah pawh nupui ngam lo ber chi kha a nia a office bang inchhung a lut an nu a lo an deuh hmuar hmuar laiin mama nu zanriah eng nge kan hmeh dawn le a ti dek dek chu an nu thinrim sa chuan engmah engmah a ti deuh tun tun a ani chuan dam deuh thluam in a va tui leh dawn em engmah tui vek tawh engmah pawh kha a tui tawh lutuk chu englo ah comedian ah ka hre tawh. I crush kha a single a mahse a ngaihven lem lo che a van duai thlak ve van duai thlak van duai thlak hle mai hei chu. Kan thianpa Zava pawh kum sangkha zakua sawmriat panga khan a lo piang a kg thum leh gram zanga lai a lian a ni. A rawn lian chho va, an bawk vak thei chu a chhungte an lawm hle nghe nghe. Nizana a han bawk vak leh chiah chu a chhungte an lawm tawh hauh lo. Bawk vak theuh theuh. Tuna vawk tuna rawn bawk vak kha chu lawmawm tawh loh maw? Lawmawm loh hrim hrim. Thinrim thlak tawh lutuk. Hmeichhe mood a fuh hlauh chuan an block list an check a, saltang 2 khat an chhuah zalen thin an ti. Ente hi dik ve tak tak ang. A dik nge chin a awm ve nia. A nu hnenah pawisa a dil a, a nu in zu leina tur tih a hre si, a pe phal si lo. Thinrim tawkin an bawng thlunna hrui a phelh a, In la hria ang, in la inchhir khawp ang. Tichungin school tlang lama bung lianpui zar du lam chu panin a tlan. A nu hlauthawng lutukin tlangval ho a um zui tir. School tlanga an va hmuh nak chuan leh. Hlauhthawn ang ngei ngeiin a hrui lak hmang chuan a lo inhrui zuan zak zak a enge engin awk hlum dawn emaw a ti ve awm sia pawi ve. An chhungkua kha an polite mai mai. An fate hmingah pawh excuse me Lalmuanpuii eehh sorry Lalsangzuala te an ti van over tak eii a over chi a siam mihring hi kan awm ve hrim hrim a. An drama chan laiin rui lemah a chang a, a rui tak tak a, a buaithlak mai mai asin aw a rui lem a chan kha dawt a rui tak tak alawm aw rui tak tak lemah an chan tir rui tak tak ah a chang a buaithlak ngawt ang tak tak a. Nu ber kha a lo thu tum vuau a, ngati nge i va thu tum nasa ve? Tia tui kang ka nghak a nih hi a va ho ve. I bialpa chu ngati maw i then a? a ti. A sang sia kan din dun a ka hawi chhoh hian a hnar kual ang chiang thei em a ni. Awi a ni duh dawn. A ni thei lutuk a nia aw an nar kual lang vek zel nia lo fai lo phei chuan ui ni rei pui thei lo ang ui a thi nge a mak em mai thil dik bawk si chu then chhan tham a tling ve inawhhlum tum pakhat a hmu a a phone a dil. A awm khawp mai a thihsan dawn tho va a thihsan dawn tho tho va inawhhlum tum pakhat a hmu a a phone a dil aw dil tur a hre a awm khawp mai a thihsan dawn tho tho va a rem hre pa ni hei chu rem a hre tawp. Camping chhuah dawn zan khan camper pakhat khan speaker hnenah Ka pu pianthar hriatpuina leh kha min ziah sak teh. Chuti lo chuan ka chhungten min ring leh tak tak lo vang. Oi thil awm ve thei deuh a ni. Certificate awm lo kha chuan nia a chhungte mai piah lamah a thiante pawn an awi zo zai tawh lo a niang. Tiang certificate hi siam ve thlap thin se an that rei phah ka ring turu certificate an neih thlap kha chuanin tha dawn em asin. Kan Sangzuala hmelhriat chu pati deuh thlap thlap incheng vawng tak kha a nia rangva mualah zu a la a a cash memo a dil eeeee Sangzuala theuh theuh a in an loh theih dawn khawp mai. Mizo film siamna a ngai te sanghnih kumah chuan taxi camera mi panga a ni duh hmel hle mai a. Sanghnih 24 ah taxi camera mi panga papuia ui a tel deuh vek alawm ka tih hun lai papuia nia film a chang nasa ui an ti thiam lutuk papuia channa hi tam teh mai ania a dik dawn kan thawhpui. Felan nupui chhe te a neih vangin pump kan khar e a lawmawm lo lutuk kan thawhpui Felan nupui chhe te a neih avangin pump kan khar e a nupui ni chak awm lo lutuk a nupui chhe te kha ka ni ang tih ka hlau kap nasa ve hle mai. Ka lo ti buai tawp mai che, ka fapa mu hman sia thawm ka nei ngam lo. Vawiina mi tur cake min siam sak thei angem? Chei pawh a ngai lo, sangkhat zang man chi tal. Dar hnih hun serh a la ni zui. Kan theihnghilh chiang lutuk a, khawngaihin i thei lo pawn thei tur midang min lo hrilh aw kha va ti. Ka hman lo, dar hniah pasal ka nei dawn a he thil hi chawp chilh kual vel vek a ni dar hniah pasal nei tur kha. Cake siam dar hniah tho khan a ngai maw dar hniah lam tur khan a ngai hau tak ve khawp ang. A thianpa nau ek su kha a lo va nui a, engvangin nge min rawn nui a? a ti. Kan nu in va nuih rawh min tia. An che chhawng tawp a ngaihna an awm lo e mite pahnih hi maw. Vai pakhat a thi a, vanramah kal a tum ve ngawt a, a hming a lo awm lo. Meidil lamah an thawn phei a, chutah pawh a hming a la awm lo fo. A ruang zu luah leh a tum a, an lo hal ral hman si. A tih ngaihna hre lo chuan meidil leh vanram kawng peng thuamah dawr te a hawng a. Meidil a kal te tan Thanda Pani, vanram a kal te tan Chai garam a zuar a, a hlawk teh e an tih kha le. A ni duh hmel lutuk. Thanda pani garam masala garam chai ni duh hmel vei thlup. Nula chuan lo leng ula bra tel lova ka thlalak ka lo entir ang che u a ti a, phur takin an kal a, nula chuan envelope hlai pui a rawn keng chhuak a, a awm bawr x-ray thla a rawn phawrh a, tlangval leng tur te tan phur awm dawn lutuk a, nui nasa ngawt ang. Duat, lo leng rawh keimah in ka awm. Ka lo len kha hei ka haw mek alawm. Sorry, nangmah bawk a ni maw ka text leh pek. A va ngaihṭhat thlak lo tak. Kawp ve nual a nih dawn hi hei pawh hi maw. Mipa chiah hi maw an ler lo chu chu ni mai. A nghawng a tawi e, ka ti phei zawng a ni lo. Misual in reh hlum an tum a, an beidawng thak. A rapthlak lutuk. Oi nasa a nei lo a ni chu tiraw. Pathau deuh deuh hi an an nghawng ban hi lian hlawm alawm reh hlawm chu nar ve ngawt ang an nghawng ban a tawi vek zel nia thau deuh ho phei chu a tawngkam thiam zia hi a nghawng a tawi a ka tih phei zawng a ni lo ka lawm tawp pastor i fate hi an va khawvel mi ve rawngbawlin kan zin chhuak nasa a Pathian kutah ka dah a. A nin ka kutah a lo dah bawk si a, ka nin ring thul alawm le. Buaithlak lawm aw. Chawi ei tawh em? an tia. Ei lo. Tia a lo chhang chu. Ei lo si, i va lian ve an tia. A ngaihdan a ni chiah lo a ni ang. Ngawi teh, ngai zel kham pang a. Lungpui lian tak tak te pawh sawn chaw an ei awm reng reng ka hre lo a ti hmuk a. A tawng thei thlak e. Beauty care group a nih hi. Mawng tih tharna a awm em? Mawng tih tharna hi pawimawh e mawng tih tharna leh mawng tih lenna te awm se that dawn vaih nen. Beisei nei tawkin an kawm thlang nuthlawi thar lam a zuk rim a, Sangzuala, Enga tinge in pa nen in inthen? Nuthlawi, Nang pawh zu in reng, mi kut thlak ching, khai ni heh si, ha nawt peih si lo bulah i awm reng peih bik dawn mi? Tia Sangzuala chuan, Chutiang peih teuh lo mai, a va sualin a va tawp awm ve, a ti. Nuthlawi chuan, Ani pawhin a peih bik lo va, kan inthen a tawp ve hle mai a ni pawh chu. Hui hui hui. Hmeichhia chu tawp zawk a ni chu tiraw. Chuan Sangzuala pawh chuan a duh lo ve chiah ang. Nula, tinge nangpui rauh hi ka insuk apiang a i lo kal ziah mai le a ti Sangzual chuan. I thu lang zauh zauh thin bawk sia a man hla ve riau a ṭhing a ṭhing em mai Sangzuala hi chu maw. Sangzuala fiamthu hi rawn awm leh zeuh zeuh tawh nia. Kan thianpa Sangzuala bawk kha an van duai mai mai khawp. A bialnun bialnu a nei. Sangzuala hian chung pawh chu hre hrang thei thak lo a nia ani chu rui reng thin a maw Sangzuala hi a rui reng thin a. A bialnu bialnu leh te nen chuan an pathumin an inngaizawng ho thei mai thei a ni. Engah mah ngai dawn chuang lo a hre dawn chuang lo a duh dawn tho. Sangzuala vek kha a bialnun bialnu a neih san kan tih tawh kha chu pawh a nat tawh mahna ka laiin amah aiin a bialnun bialnu a nei chhe lo zawk. Ui u Sangzuala chu vana duai dan chu a thuah a ni le bialnu nei tha hmel kha a pu lo aniang Sangzuala hi maw. Chuta chhapah la rui char char thin zui a fan ai te a tih hian eng tak chu ni ang maw tih khan a comment a a hnuaiah Stephen a hianin haha a ti Emmanuel a hianin comment tu te pahnih chu in dress a va in ang ip ep ve a in ang chiah a in ang tak tak alawm pu Stephen a leh khi fan ai te khi an dress hi in ang chiah. Pu Stephen-a photo hi an hman sak a ni lo maw le tiraw a in ang chiah lo in ang ip ep hle a ni. A ram vahna ah savawm muhil lai a hmu thut a hreipui bah chu la thla vatin thawm dim tawkin a pan phei them them awmhmun siam remin zakhanam huk khawp a zakauin savawm chu cheh hlum a tum. A hreipuina tawka a vai laiin a chung lama ram hruiin a hreiah tak a lo bat. A savawm cheh hlum tum kha a an chum tawih mai a, savawm ha a hmu zeuh zeuh a nih duh hmel em mai a ei zo vek dawn a ni ang a, cho loh val chu tawng ve chiang khawp mai. Eng a ral te zanin hi kan eng ve dawn em aw group a nih hi eng a ral te thim leh tan ta eng a ti mahin a tawng chang hei monday vel a nia tir khian zanin hi kan eng ve dawn em aw tih khi monday vel a nia tuesday ah thim leh tan ta. Thim leh tan ta a ti leh Saturday ah amah tho in current hi a va thim rei tawh ve aw eng nge a chhan le amah char char group ah hian awm ve an awm lo maw ni le eng a ral te tho keini hi kan thim a midang in thim ve maw khawngaih a eng a ber chu a eng a ber kha a thim reng a nih dawn hi chu lo ah hei a post na hi group te pawh a ni ve thei a eng ati nge chhan te pawn chhan miah lo le khawngaih thlak lutuk a cher chhe viau e phei chu kan ti law inkhawmna ah thusawi tu thusawi laiin hallelujah tiin chung lamah ban a phar ve ringawt a. A sana a awrh daih. A thau zawk zawk lo. A nasa e. A tawngkam te hi ka duh reuh tawp lo. A cher chhe viau e phei chu kan ti lo tih hi maw a pitar tawh e. Ka lawm tawp. Mahse a Mizo tawng tawngkam thiam tawp a tawngkam thiam thlak ka ti. Hello thianpa tunlai in dam tha maw kha va ti a ninawm lian tluang ka stock lo a nin man sia maw a inthlahrun awm a chhiar tu nih pawh a inthlahrun awm kha em em kha chu maw. Ka khawngaih lutuk a Liantluanga hi khawngaih thlak khawp mai a Liantluang ka stock lo a ni tawp thil dang vak ah khan a be ngai bik em em lo a nih dawn hi. Sangzuala pawh Pathian malsawmna dawngin fa pathum a nei tawh a. Nupui a la nei lo. Pathian malsawmna pawh a ni thei a mi? A Pathian malsawmna dawn dan a fair lo hle mai. Sangzuala ni awm reng a ni. A nu in Lalsangzual lo haw teh a ti a, ani chuan enge bo a lo ti nghal vat thil a ruk than ve hmel a nih duh hmel e a nih duh hmel ve a lo haw rawn tih chuan enge bo ni nghal tawh rinawm loh hmel hle mai. Ti hian in like liam leh puat puat ila kumin chu kan tling tla ve leh mai ang tiraw Duatpui a dik chiah in like in like ila tianin Sanghnih 26 chu ral leh mai ang. Customer I job in nei em a ti a aw eng nge hming a ti milem a awm a midangin an um eee he thil a viral nasa bawk sia a har ve em a ni va han har thei tak ngar ngar va han har thei ngar ngar tak a har ve em a ni milem awm midangin an um lai ang kha maw I job har lutuk har lutuk. Hei hei hi ni hei hi midang khan an lo um reng a ni midang khan an lo um reng a nih hi a hre chiang hle a hre chiang lutuk an man tawh e aw a thil in drop thin chu a hre chiang a nih hi. Awi a ni tehlul hian min duh lo eng nge vawiin umm a ni tehlul hian min duh lo eng nge vawiin eng nge i tih dawn ka tia hna ka thawk dawn a ti eng nge hna ka thawk dawn a tih pawn a la duh thei tho alawm tiraw a hnathawh kha hrilh tur. Hei hrilh kilh kelh tur kha chuan an relationship kha la thuk lo tih na a ni mai a hna ka thawk dawn tih a pawina a awm ka ti lo e a duh ang che hope a awm bei leh tang tang rawh Thursday ah va text min chhang ve thin la i mak zo zai lutuk a ti a rit miah lo a va text hian. I phone ah reply na awm ve lo mi a reply na chhawm ve lo ente tia ti hi van rem ve a va han ti thiam em a phone a phone ah hian reply na reply tih na kha a awm lo a ni hrim hrim ang ui tha tawp tiang em em a tha hi ka la hre lo a. Awle tikhan tun tum kan video chu kan duh tawk rih phawt ang a khawngaihin min lo like sak ula chuanin comment section chungah khanin umm comment box chungah khanin hype tih na kha dot dot pathum ah khan a awm kha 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 min lo hype sak ula ka lo la sawi ve ngai lo min lo hype sak ve theuh dawn nia chuan in remchanna hmunah te khanin min lo share sak ve ang a. tiraw chuan min lo ngaihthlak sak tu te zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi e in zavaiin mangtha muttui chaw ei tui ni hman nuam vek ule.